Ka channel min subscribe sak tu te chibai vek ule he ka story chhiar lai mek mittui luangin kir an rel lo tih pasal tha thawn tu Rothuama leh Keimi thawnthu hi ngaihnawm ti tak leh tui taka in lo ngaihthlak theih nan ka duhsakna sang ber ka hlan che u ni e. Mittui luangin kir an rel lo pasal tha Rothuama leh Keimi Bunglina. Mahse Rothuama chuan ringhlel leh phawk lek zawng a awm a tum hauh lo. Chhingmami lah chu engmah danglamna leh pangngai lohna hmuh tur a awm bawk lo va. Liankima leh Chhiari lah Engmah hre ve hek lo, a infiam nui bawk bawk mai. Rothuama chuan, Kha hei tui hi in rawh u, tih pahin a mauthei ken chu Chhiari a han pe a. Chhiari chuan a han in khalh khalh a, a inzawh chuan Liankima a pe ve leh a. Liankima chuan a han in ve leh bawk a, an inchhung chuan Chhingmami che vel chu Rothuama chuan a lo mitmei ru reng bawk a. Liankiman a duh tawk a in hnu chuan Chhingmami chu a han pe chhawng ve leh a. Chhingmami chuan a han in ve leh khawlh khawlh a, chumi chhung chuan Liankima leh Chhiari chu haw turin an lo inbuatsaih ve mek bawk a. Rothuama chuan ngaihsak hran pa lem lo ang taka lang hian faifuk hlarh hlarh chungin Chhingmami tuiin chu a melh leh zauh thin a. Chhingmami chuan tuiin pah hian Rothuama chu a va melh zawk a. An mit leh mit chu a intawng ta siah mai. Rang lutukin Rothuama chuan a mit chu a la sawn nghal a. Zahzelah chung lam a hawi kual ruai ruai a, Chhingmami chuan a tui inruahna mauthei chu theh thlain a phur a siam zui ve nghal bawk a. Rothuama chuan mak a ti kher mai. Chhingmami tui inruahna mauthei chu melh zauh pah hian, Kan hman chuan zawiin i kal mai ang u aw, a han ti a. Chhingmami chuan Rothuama han melh ralh pah hian a nui suk a, Rothuama lah chuan a en tha duh tawh der lo. Tui chawi nana a hman mau chu banpuam tia leng lawng hi a ni a, a sei zawng lah changkhat fahran mai chang hnih lai a ni bawk a. Teh chiah ila tang phel chu a ni ngei dawn a. Chutiang han inzo vek thei mihring chu a la hre ngai tlat lo. Chu pawh hmeichhia leh nghal. A thiante pahnih lah khan eng tham an in lo tih a chiang em em si a. Chungte avang chuan Rothuama chuan Chhingmami chu a ringhlel ta tlat mai a. Mahse engtia han tih chi nge a hre mai lo. A thiante lah chuan han rinhlelh ngaihna an hriat loh mai bakah ngaihthat lohna chhe te eih pawh an neih loh chu a ni si a. Hrilh chi nge niang hrilh loh tur tih pawh a hrethiam hauh lo mai. Liankiman hma a hruai a, chhiarin dawtin Chhingmamin a dawt leh a, a hnung berah Rothuama chu a kal a. Liankima leh Chhiari chuan fiamthu eng emaw thawhin an nui bawk bawk a, Chhingmami lah an fiamthu thawh apiangin a nui uar leh a nui ring ber berah a tang ziah bawk a. Rothuama erawh chuan a thiante ngaihthatna tur tawk lek lekin a nui ve mai mai a. Tichuan an hriat loh karin kawtchhuah lungdawh an thleng chu a ni ta reng mai. Chutah chuan reimawi tawk an thu chawl a, titi eng eng emaw an sawi luam hnu chuan an kal leh ta a. Kar lovah khua an lut a, tichuan mahni in lam theuh panin an peng darh ta hlawm a. Rothuama ngaih chu a tha thei tawh mawlh lo. In a thlen chuan a nu a lo awm a, a nu biakna pawh chu chhana chang hriat loh a nei ngah deuh nge? A nu chuan ngaihtha zan lo hian, Nang hi eng i ti nge maw ni le? Mi chhan maina chang i hriat lek loh le a han ti a. Rothuama chuan eng dang chhang ta lo chuan, Sava ka veh dawn tih leh chhuah a rual leh ta mai. A nu chuan ngaihtha zan lo chuan a thlir liam ta ngawt mai a. Chhun lama an thingphurhna ah eng emaw rilru nawm lohna a tawng a nih ringin a reh ve leh mai turah a ngai a. Tichuan a ni pawh an kawmthlangte sa um suak turin a chhuak ta hnak hnak a. Rothuama chuan sava pariat lai mai perhthlak hnu chuan khua a thim tan tawh bawk a, hawn zai a rel ta a. Khua luh rual chuan khua pawh a thim tawh kher mai. An in lam pan hmain a thianpa Liankima te in pan hmasak chu tul tlata hriatna a nei mauh mai a. Peih vak lo mahse tul riauva hriatna a neihna chuan a urh thluk hrim avang chuan a peng kawi ta nge nge a. A thianpa te in a thlen hma chuan Liankima nau a tawk ta hlauh mai a. Chaw an ei tawh leh ei loh te a han zawt thuphung mai mai a. Liankima nau chuan hlauhthawn hmel fe hian. A u Liankima chu a khawsik a tlun nasat thu leh a ngaihtuahawm thu a hrilh ta mai. Chu thu a han hre zet chu Rothuama pawh a bar khaih ngei mai. A rilruah ngaihthat lohna a rawn lut nghal a, chhun lama a thil tawn te, a zan lama a mumang te leh a hma daih zana a mumang te chu a han ngaihtuah let a. Tunah a thianpa han dam lo ngawt mai chu mak a tiin chung thil te nen chuan inzawmna a neih a ring ve ringawt mai a ni. Hmanhmawh lutuk maiin a thianpa te in lam chu a pan hmawk hmawk a. A zuk thlen chuan a thianpa Liankima chu a lo aa nasa hle mai a. Rothuama a zuk thlen pawh chuan Liankima chuan a thianpa chu a lo hre reng reng lo va, Chhingmami hming leh Chiari hming chu a lo lam pawlh nawk nawk mai a. Mahse a chhungte lah chuan engmah a awmzia an hre si lo va, a rukin a ngaizawng a nih te an lo ring a. Rothuama chuan a thianpa chu a han bawh hnai a, a beng bulah chuan zawi leh fiah tak si hian, Thianpa, keimah i thianpa ngei ka ni e, enge i harsatna chu min han hrilh teh a han ti a. Chutah Liankima chu a rawn meng pual ta ru ru mai. A thianpa chu a melh run run a, vawi leh khatah theihtawpa insiam chhe chung hian Rothuama chu a bei ta thut mai. A kut vaiin a rem lai laiah a ham buan buan a, Mahse Rothuama chuan a hneh hrim a, khumah chuan a bawh bet leh thuai a. A chhungte an rawn tlan khawm nghal thuai a, a nu phei chu a lo tap hman hial a. A reh vang vang tak avang chuan Rothuama chuan bawh bet reng lovin a thawh kansan ta a. Mahse chu veleh Liankima chu a hma aia nasa mah hian a rawn thawk leh ta mai. Rothuama chuan bawh beh leh mai a han tum a, mahse Liankima chu a chak ta em em mai a. Rothuama tak ngial pawhin a bawhbet zo ta lo. Englai mahin Rothuama hian a thianpa hi tharumah na nana chuan a huphurh ngai lo va, Liankima hian hneh pawh a hneh ngai hek lo. Mahse, tun tum Liankima chak dan em em chu sawi mai ai hian a nasa tlat mai. Chu chuan Rothuama ngei ti tha lo zual a, a kawchhung lamah puitu an awm a nih a ring nghal hmiah mai. Rothuama meuh pawhin a hneh tak loh vang chuan an vai buai ta. Liankima chelh beh tum chuan an bawh rawn ta luai luai mai a, mahse chuti chung pawh chuan an hneh meuh lo lam chu a ni. Rothuama chuan a thianpa chhung lamah tibuaitu an awm a ni tih leh a han hneh lo chu a tlawm ngai em em mai a. A tha tawp tak meuh chuain a han tang ve ta tak tak mai a, chutah meuh chuan Liankima chu a chelh bet leh thei ta hram a. Thaw huam huam chung hian kumah chuan Rothuama chuan a bawh bet leh ta ran mai a, midangte pawh chu an hah hlawm ngang mai. Chutah an thawm hriain thenawm khawveng te an lo tlan lut nghal nual a, thil awmzia an han zawh lahin engmah chan hria an awm der mai si lo. Liankima chuan a le chhuah zul mai a, a mit chu meng mah se khua hmu lo tih hai rual a awm lo. A meng var pup a, tichung chuan a hawi kual rulh rulh bawk a, a khap eih bawk si lo, a rapthlak dangdai kher mai. Hmeichhia phei chuan en pawh an en tha ngam lo va, a chhungte lah chu Liankima awm dan avang chuan an rilru a na em em mai a, Rothuama pawh a thianpa hmel rapthlak deuh chu leinatna nen a en tlawk tlawk a. A khat tawkin Liankima chu a rawn thawk leh hluai zel avangin khawiah amah kalsawn ngam a ni lo. Chuvangin Rothuama chuan a awmpui ta char char mai a. A chang phei chuan a thi mai dawn emaw tih tur khawp hian a awm a, mahse thih zawng a thi em lo va. Nakinah chuan Chhiari chu a thiannu nen an rawn lut ve a. A Liankima hmel an hmuh chuan an rap ngei mai. En pawh en rei ngam lovin a inthiar fihlim nghal vat a. Chhun lamah khati khawpa hlim taka inkawm si, heti teh thuta a han awm mai chu eng nge a chhan reng an hrethiam lo a ni. Kalsan ngam a nih tak si lovah chuan Rothuama chuan a awmpui ta ngar ngar a. Zan rei lamah chuan zunram thiar turin a kalsawn ve ta hram chauh va. Chutih chhung chuan midangin an lo awmpui ve thung a, Rothuama chu a ril a rawn ṭam raih raih a, mahse chaw ei tura haw hman a ni tawh lo. Liankima chhungte lahin an rilru buai a lei a, Rothuama chu a chaw ei tawh leh ei loh lam reng reng an lo hre chang tawh si lo. Ril ṭam rilru tak chuan Rothuama chu a tei a tei a, zunram thiar turin pawnah a va chhuak a, mahse zun tura lawi pawh a nei chuang lo. Chhun lama an hun hman dan leh a thil tawn ngaihtuah rauh rauh chung chuan arsi tlep tuar chu a thlir vang vang a. Chutia a rilru a kawm melh melh lai chuan i lunga va leng awm ve a tih ri chu a hre ta a. Chu chuan a ngaihtuahna kel ding lai chu a rawn ti tawp chat bawk a. Tunge rawn bia hriat tuma a han hawi kual chuan tumah a hmu ta reng reng lo mai. Rothuama chuan leng lo ve a han ti thla ve ngawt a, mahse tumah a hmu ta si lo. A hawi kual ruai ruai a, mahse a bul hnaiah tumah an lo awm hauh si lo. Rothuama chuan a beng chhe ri em ni ang tih a ngaihtuah rauh rauh lai chuan min zawng em ni tih ri chu chiang fahran mai hian a hre leh ta tlat mai. A chiang si a, hei der leh beng chhe ri mai mai ni lo tih a hre chiang lutuk tlat. Mahse tunge rawn betu chu ni ta a, khawiah nge awm tih a hre thei tlat si lo. Rothuama chuan, Aw, tunge i nih? Ka hmuh thei turah i rawn inlan thei angem? a han ti a. Mahse chhangtu reng reng an awm leh bawk si lo. Rothuama beidawng chu inchhungah luh tumin a han inher a, chu veleh a aw hriat ngai bawk chuan la lut suh aw, i luh vaih chuan nang leh i chhungte tan a pawi ang a rawn ti ta mai. Rothuama chuan ha chang thial ri rap rap chung hian, Tunge maw i nih chu le? Mipa ka nia lawm i duh chuan ka hmaah hian rawn inlan ta che a han ti ve ta ngat mai a. Mahse tumah erawh chuan an rawn chhang tawh lo. Chutia a hawi kual vak vak lai chuan Chhiari chuan, Thuama chu tunge mawi biak bawlh bawlh le? Zunram thiar tum a lo chhuak ka nia, ka hlau deuh sia min lo nghak ve rawh aw a rawn ti a. Rothuama chuan tumah be nang, Aw le zung rawh zung rawh, engmah loh tur awm lo tiin a lo chhang a. Tichuan Chhiari chu a zung a, chutih chhungin Rothuama chuan a lo nghak a, amah betu chu a zawng ru reng bawk a. Chutih lai tak chuan thawk leh khatah Liankima chu rapthlak thei ang ber hian a rawn rak chhuak ta vak mai a. Chhiari hlau lutuk chuan zun pawh zung zo hman mang lo hian Rothuama chu a pawm ta chung chung mai. Chuti chung chuan zun a la cheh zawih zawih mai bawk a. Rothuama tan pawh han chet ngaihna hlawl a awm lo a ni. Mahse, Liankima chu ngaihven ran a ngai bawk si avangin Rothuama chuan Chhiari chu tlan luhsan mai a han tum a. Chhiari lah in a kuah bet tlat bawk si. Rothuama tih ngaihna hre lo chuan Chhiari chu inchhungah a pum lut ta ringawt mai a. Inchhung chin a luhpui rual chuan a nghat dawt a, rang takin Liankima khum awmna lam chu a pan nghal ruak a. Liankima chu an lo bawr luai luai a, mahse an hneh loh avangin a lo tho ur ur mai a. Rothuama chuan a kawngah a kut pahnih chuan a han kuah a, khumah chuan a bawhbet leh ta rawk rawk mai. Tichuan amah chuan a bawhbet leh ta a, Liankima chu rapthlak tak mai hian a au ruai ruai a, hmeichhe ho phei chu hlauin an khur zawih zawih hlawm mai. Chutiang reng reng chuan darkar khat deuh thaw zet mai chu a au ta a, a tawpah chuan a aw chu a zawi ta raih raih a, a aw a rik tawp rak thleng chuan a ral ta riai riai a, a mit chu var pup chung hian a meng reng a, Vawikhat mah khap bawk si lo vangin en that ngam pawh ni lo. A rothuama pawh a rilṭam lutuk chu a pum a ri kal ruah ruah a, mahse a ṭhianpa chu kalsan ngam chi a ni si lo. Zan a rei zel avangin ṭhenawm khawveng ho chu an haw darh sap sap tawh a. Liankima nu chuan rothuama chawlh a ei loh chu a han hre chhuak ṭha ve leh hnuhnawh a. Rang takin chaw ei a siam sak nghal a, tlawmah pawh la duh bik lem lovin Rothuama chuan puar takin a ei ve ta a. Zanlai a pelh fe tawh hnuah chuan Chhiarite thian dun chu kil khatah an la awm ve ran a, an hmel atangin hlauhna chuan la kiansan lo a ni tih hai rual a awm lo. Vawh tih vang ni hauh lovin an khur leh bauh bauh thin a, an khawngaihthlak reuh hle mai. Liankima nu chuan Chhiari, nangni pawh min tinsan tawh mai ula, hei eng em kan ti tawh bik lo tur ah ngai ila, a thiante mahni ula in chau lutuk ang. Vawiin lamah te hna in thawk khah si a, inthlahrung dai hian a han ti a. Chhiari te thian dun chuan an chhang lem lova, mahse haw tumna pawh an neih hmel chuang lo. An tirila hlauhna vang chuan an rilru a la harh chiah lo ni berin a lang. Chu chu an awm danah Rothuama chuan a hre nghal mai a, an haw ngam tawh lo a ni tih ring tho si chuan in pahnih khan in haw hreh deuh em tiin a han zawt a, a rin ang chiahin an lu an lo thing na na a. Rothuama chuan ka han thlah lawk mai dawn chu em ni a han ti leh a. Engtin mah an la chhang chuang lo. Liankima nu zawk chuan, Awi Thuama, nang beri awm loh te chuan tuibur hmuam da lek pawh engtin nge kan awm ang le? tiin a ui zia a lo ti lang vat a. Liankima nu thusawi chu a han ngaihtuah a, a dik viauin a hre bawk si a. A thang hlanin a thianpa chu lo che leh ta mai sela, an ni ringawt chuan engtin mah an lo ti thei chai dawn si lo. Thil tha lo lo te pawh a thlen palh hlauhawm tak a ni. Midangin han thlah mai se han ti turin Tumah dang han ti awm chi an awm der mai bawk si lo. Awm pawh ni se Rothuama anga muanpui an nei dawn lo chiang sa a, a duh pawh an duh kher angem? Hmeichhia leh naupang phei chuan a ngam pawh an ngam dawn lo chiang nasa mai. A nih leh zan in na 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 chu heta in riak ve mai dawn em ni ang? Thil a va han buaithlak em ve mawle aw. Chhiari te thian dun en chung chuan Liankima nu chuan a han ti leh a. Anni thian dun chu an han inmelh tawn zak zak a. Chhan phei chu an chhang chuang lem hlei lo va. Rothuama bawk chuan, Ni e, in hreh loh chuan riak ve ta mai ula, a pawi dawn em mawni le? Hei thianpa lah hi han kalsan ngam chi niin a lang bawk si lo va, a lo ti ve bawk a. Hreh thei dinhmunah pawh an din miau loh avangin ni mai e, an ti ve ta a. Tichuan chhuatah chuan mutna an phah a, an thian dun chuan an mu ta a. Rothuama chuan Liankima nu hnenah chuan, Nangni pawh mu hahdam teh u. Hei ka awm a, engmah ngaihtuah tur a awm lo ve. A tul a nih leh inkaihthawh pawh har hlei nem a han ti a. Han mutsan ngawt chu thil ni theiin a hre si lo va. Mahse, Rothuaman a tih tlat avang chuan an mu ve ta diak a. Mahse, an muthilh thei mai chu a rinawm chuang bik lo. Tichuan Rothuama chuan a thianpa chu a thut chilh ta ran a. Chhiari te thian dun lah muthilh te chu khawi lam. An thla a muang thei thlawt lo. Zan chu a reh hian a reh ta vawng vawng a, sazu thawm mai mai pawh a ring duh kher mai. Ri hlekah chhiari te thian dun chu an phu zawk zawk mai a, Rothuama chu an bula mu ve tura sawm mai an nap tawh a, an lainat awm dun reuh hle mai. Khua pawhin var a hlat vak a rinawm tawh lo. Chhiari te thian dun in lukhup tlat thlan tla nasa tawh lutuk chuan hlau chung chung hian an hmai an rawn ti lang de de a. Chutah le, Chhiari chuan khan chhuka Liankima lo thu thluang duai mai leh a ke lo then nawlh nawlh chu a han hmu ta thut mai. Chhiari hlau lutuk chu a var nghal vek a, a mit laksawn nachang pawh a hre tawh lo. A thiannu chuan a han hmu ve leh a, ani pawh chu ti tho. A chet hian an che sawn eih tawh lo reng reng. Ṭe chhuahna chang lah an hre hek lo, an melh tlawk tlawk ringawt mai a ni. Liankima lah chu ri si lo hian a nui sung mai a, a ke chu thenin a hawi vual vual mai a. A chang leh Chhiari te thian dun chu a rawn en thla doh doh mai bawk a. Chhiari te thian dun chu an khur nasa ngei mai. Liankima chuan a awm dan a han siam rem a, mut chhuak deuh ni awm tak hian a ham bui bui a. Chutah a han meng sawl rut mai chu Chhiari te thian dun chuan an hlau lutuk a, mahse an thil hmuh leh an hlauhna chuan a ai kaih tlat tawh avangin eng thawm an chhuah ngam tawh lo hrim hrim a ni. Tin, chutih lai chuan thi leh dam karah an awm a, an rilru a pangngai loh bakah an chhia leh tha hriatna pawh a harh fim tawh lo va, hlauh lutuk avangin zun an cheh dun zawih zawih mai. Mahse, an zun cheh pawh chu an hre chuang reng reng lo. Chutiang khawpa an hlo avang chuan an thi dang hlo chauh hi a ni tawh mai a. Chutih nak lai chuan Liankima chuan a ban chu a han ti sei ta mai a. Mipa kei ka ni inti tan pawh hlauh loh chi hi a ni lo reng reng. A ban chu a ti sei vak vak a. Nui then thu chung hian muang changin Chhiari te mutna lamah chuan a rawn ban ta zul zul mai. Chhiari chuan auh chhuah vak hi a han tum a, mahse a au chhuak thei tlat lo. Chutia hnekin an taksa pawh an ti che thei reng reng lo mai. Liankima ban chu a rawn sawi zel a, chhiari te puan sin karah chuan a rawn zen lut ta. Chutah an ke hnuai ve ve chu a han hiah sak ta mai a, chu mai chu duh tawk lovin an chawnah a zut chhoh sak zel a, chhiari te lah thil engkim hre vek siin tih theih an nei der mai si lo. An malpuiah a zut chho zel a, a chang leh an chawnah a tawlh thla hniam leh a, a changin an malpui tawp thleng deuh thaw thawhin a zut chho leh a. Chutianga rei vak lo a tih hnu chuan Rothuama chuan thawm a rawn nei ta hlauh mai. Chu veleh rang lutukin Liankima chuan a ban chu a dah bo nghal a, engtik laiin nge ban chu a tih tawi leh an hre hman lo reng reng. Mahse a pangngai ang chiahin a lo awm leh tawh si a. Liankima chu a hawi zawk zawk a, Rothuama te awmna lamah chuan hawiin Rothuama chuan thawm a rawn nei leh dawn em tih ngaichangin Chumi pah chuan a ban chu a han ti sei leh ta zawk zawk mai a. Rothuaman thawm dang a rawn neih zawm leh mai tak loah chuan a ban chu a rawn ti sei leh ta zul zul mai. Mahse, chhiari te puan sin kara a han zen luh leh dawn lai tak chuan Rothuaman thawm a rawn nei leh ta hlauh mai. Rothuama chu a han khuh kharh a, rang lutukin a ban chu a la chho leh nghal a. Thawm a han ngaithla leh vang vang a, thawm dang a rawn nei leh tawh dawn lo emaw tih hun velah chuan a rawn nei leh ta tlat. Rothuama chu a rawn ham bai bai a, chu ringawt pawh chu Chhiari te thian dun tan chuan a va han thlamuan thlak dawn tak em. Puanzar chhan a nih avang leh tlema a puk deuh bawk avangin chhuata Chhiari te thian dun mu pawh hi a hmuh mai theih lo va. Tin, a karah buhzem lian tha deuh mai a inhung bawk a. Hawi harh leh zun ram thiar pah a pawn chhuah lawk tumin pawn zar chu a han keu a, chu veleh Liankima chu a bo leh ta daih mai. Chhiari te thian dun chu an muhil a angaih avangin inkher pawh tulin a hre lo. Bakah a thim deuh rek ruk em avangin pal palh te pawh a hlau a. Tichuan thawm dim takin pawnah chuan a va zung a, pawn lam boruak chu a lo vawh phian avangin a harh sawng sawngin a hria a. Tichuan muangchangin mei a han tan a, tui ti tak mai chuan a si vang vang a. Chutih chhungin inchhung lamah ve thung chuan Liankima chu liangah a lo thu leh vung tawh mai. Rothuamah a lo lut nge lut lo tih hriat tumin pawn lam a hawi zawk zawk a. Chutia tui ti taka mei a pak talh talh lai chuan inchhung lama Liankima thawm ni awm taka hriat avang chuan zuk pawh zu zo hman lovin a thianpa ngaihtuahna avang chuan rang takin a tlan lut nghal a. Mahse Liankima chu tha takin khumah a lo la mu hlauh mai. Liankima nu chu a rawn khuh kharh kharh avangin Rothuama chuan a tih harh ta tho vah ngaiin a inthlahrung hle a. Chutah Liankima nu chuan khum atang chuan, Thuama, i la mu miah lo em ni? a rawn ti a. Rothuama chuan, Mu e, ka muhil tui khawp mai. Hei thianpa pawh a ngaihtuah awm lo va nia. Nangmah zawk kha i mu thei em? tiin a lo zawt let a. Aw mu thei e, i thianpa lah chu a la harh miah lo em ni? a rawn ti leh a. Rothuama chuan aw harh rih lo chu a nia, a tha lamah ngai phawt ila, muhil leh tawh rawh, hei khua pawh a var tep tawh a nia a han ti a. Inbe zui tawh lem lo chuan a reh leh ta vang vang a. Chutia thawm dang engmah a awm loh lai chuan vawi leh khatah chhiari te thian dun chu an rawn tap chhuak ta phut mai. Rang lutukin Rothuama chuan a va pan nghal a, Liankima nu leh a naute ho zawng zawng pawh an rawn tho suau mai. Hlauthawng leh ngaihtha lo tak hian an kil thap mai a, Rothuama chuan enge ni ta? Engtizia nge ni ta ngai? Mumang duhawm loin mang em ni? tiin a lo zawt mial mial a. Mahse, a tu ve ve mah chuan an chhang lo. Hlau lutuk mai hian Rothuama chu an pawm bet tlat a, an tap khur hlawk hlawk ringawt mai ni. Chutiang chuan rei ngial engmah zawh theih loh khawpin an tap a, mahse, a rei hnu chuan an tap chu an bang ve ta a. Mahse, an hmel leh awm danah chuan an la hlau hle a ni tih a hriat mai a. Rothuama chuan eng thil nge ni ta le? Min han hrilh teh u. Chuti taka hlau leh thlabar a siamtu che u chu han sawi teh u a han ti leh a. Mahse an sawi ngam der mai si lo. Liankima nu chuan mumang tha lo in mang a ni maw? A ni em? A lo ti ve mawlh mawlh a. Thudik an sawi ngam si lo avang chuan an lu an bu ta ringawt mai a. Mahse chutia a rual ruala mumang tha lo han man dun chu a ring thei lo. Eng emaw hlauh tak an hmu anga an sawi chhuak ngam lo a nih a ring tlat a. An mutna an han en chiang chu zun an lo cheh dun nasa mai a ni tih an han hre chhuak ta chauh mai a. Mut lehna chi rual a ni tawh lo. Mut pawh an mu ngam tawh hek lo. Chutia an buai laih laih lai chuan Liankima chuan thawm a rawn nei ve leh a. Rothuama chuan a va pan hnai vat a. A thenin chhiari te pahnih chu an lo awmpui bawk a. A then lian Kima mutna bulah chuan an lo kal hnai ve bawk a, Rothuama chuan Chhiari te pahnih chu hetah hian lo phei ve mai rawh u tiin a han au a. Mahse, Chhiari te pahnih lah chuan an ngam teuh mai si lo. Khawiah mah an chet sawn ngam loh mai bakah Liankima hmel chu an en ngam reng reng lo. Liankima lah a kalsan chi a ni leh tawh bawk si lo. A vawi tam a koh pawh a an duh miah loh danah Rothuama chuan Chhiari te hlauh chu eng dang a nih a ring ta lo tawp mai. A thianpa ngei chu a nih a ring nghal hmiah a. Mahse vanneih thlak tak maiin chutia an buai laih laih lai chuan khua a rawn var ta hlauh mai a. Roṭuama chu a thaw huai mai. Khaw engah na nana chuan Chhiari te hlauhna pawh a zia ve ta hret hret a. Liankima pawh a rawn pangai tan a, engmah buaina leh harsatna pawh a nei tawh lo. Mahse, an han biak reng reng chu aw leh ai tih nan a lu thingin a bu mai zel a, tawngna chang a la hre lo nge a tawng thei lo tih pawh hriat a har. Mahse, nakinah chuan Rothuama chuan, Thianpa, engtizia nge i tawng miah loh? I tawng thei em? a han ti a, Liankima chuan a lu a lo thing leh a. Rothuama chuan i tawng thei lo maw thianpa a han ti nawn leh a, Liankima chuan a lu a lo bu leh nghut a, a ngaihna an hre lo tlang kher mai. Thil dangah engmah danglamna leh pangngai lohna a neih an hre tawh si lo va. Rothuama chuan i harem, i tha tiraw thianpa a tih chuan a ngai te bawkin a lo bu leh mai a. A nu in nai nem taia a tih lahin a lu a lo thing leh a, Rothuama chuan tho rawh aw, i tho thei angem? a han tih chuan a lu a lo bu leh a, Rothuama chuan a han kai tho va, pawnah te a va chhuah harh pui a, engmah thil dangah pangngai lohna a hre si lo. Chutia a tawng thei lo ta ringawt mai chu mak an tiin a ngaihna an hre lo tlang kher mai. Mahse, Rothuama chuan rin rilruk deuh chu a nei tho mai. Nimin lama an thingphurhna lama a thil tawn nen khan inzawmna a nei ring tlat a. Chhingmami ber kha belh chian emaw, enthlak ruk deuh emaw thain a hria a. Niminah lah khan a hmu sual lo chiang mai si. Eng emaw thil dik lo leh inthup chu a awm ngei a ni. Chhiari te pawh an pangai chho leh tawh a. Mahse, Liankima chu an ṭih deuh tlat tawh thung. Liankima nu hnenah chuan kan haw ve phawt ange. Hei a ni pawh a ṭhat tawh khawp hi. Engmah in ti tawh lovang an ti a. Liankima nu pawh chuan lawmthu sawi mawlh mawlh pahin chaw ei nghal law law turin a han sawm a. Mahse, haw thuai thuai kha an duh ber a nih tawh miau avangin an haw ta a. Rothuama erawh chuan tukthuan a ei ve nghal a, chhun lamah pawh thianpa chu a vil chawt a. Zanriah erawh chu an in lama ei turin a haw ve ta thung a. An ina thlen chuan a nauin chhiari dam loh thu leh a ngaihtuahawm thu a lo hrilh leh ta mai. Chu thu a han hriat chuan Rothuama chu a inngaihtuah muk ta ngei mai le. A thianpa ni bawk, tunah chhiari a dam lo leh maw? Chhiari te khan eng fako nge an hlau ang nizan khan? Tunah thih ngamin a dam lo leh a, a dawt leh chu amah a ni ta mai. Chutiang zawng zawng ngaihtuah rauh rauh chung chuan a hachang a tial rap rap a. Zanri ei kham chuan thut pawh thu muang lovin a tek chhuak nalh a, Liankima te in lam a pan nal nalh a. Mahse rei awm lovin Zawlbuk lam a pan leh a, Zawlbukah chuan Liankima chanchin te chu an lo zawt nak nak a. Rothuama chuan a thianpa chanchin chu tawi fel tak, kim chang fe si hian a han sawi a, anni ho pawh chuan mak an ti kher mai. Mahse, han puh mai tur erawh an hre bik si lo. Khati zawng kha Bunglina chu a lo ni leh ta a, Bungngana mi lo ngaihchan sak leh hram dawn nia.